Hnamchawm Pasaltha Kaphleia Bungana Ziaktu Nghaka Lianpui Chhiartu Si Lalngaihzuali Kawtchhuah lam pana kal rawl thar pali te chu an pheikhai a zang vah vah kher mai. Kawng dunga pitar leh putar nilum ai te chuan khawia kal tur nge an nih an lo zawt a. Anni chuan an kalna tur leh an thil tih tum chu hrilhin hlawhtlinna nena rawn let leh ngei tur chuan duhsakna an lo hlan tliar tliar hlawm a. Zopui khuaah chuan mi pakhat tih loh chuan kap hle chu an ngaina tawh hle a. Ani chu naupang te chauh la ni mah se, a thil tih chu pasal tha tam takin an tih theih loh tur a rawn ti nghal der a. Hmeithai leh pachhia te a ngaihsak em em a, han ram chhuakin hlawhtling se la, chung mi hnuai hnung zawk nia ngaih te chu sa a hleh diat diat thin a. A chang phei chuan anmahni pawn ei tur an neih mang loh chang a awm fo reng a ni. Hrangthanga lah chuan a tupa thil tih chu tha a tiin a lo chhuang em em zawk a ni. Veng chhungah chhiat tawk an awm emaw, tanpui ngai an awm emaw pawhin a hre hmasa ber leh a thleng hmasa ber a ni ziah a. A tlangval ve hma hawtin tlangval te tih tur chu a ti ve vek tawh a ni. Chutiang mi a nih avang chuan Kaphleia chu a naupan ang ngawta han en chi chu a ni mawlh lo. Ngursangi chuan a fapa chu Lal chhungkua te nen inhnim hnai lo sela a duh a. Mahse, Hrangthanga chuan a tupa chu a hre chiang a, tu bulah pawh awm se ngaihtuahawm a ni dawn lo a ni tih a hria a ni. Khuai lui chu rei lo te ah chuan an thleng ta thuai a, a lui a zal nuam a, a hlat ve tham deuh avang chuan mi tlawh pawh lutuk a ni lo va, sangha pawh an la tam ngang mai. Kaphleia chu naupang ber ni mah se, lui kal leh ram chhuah ah kher chuan an chung en vek a. An li theh kang tura an tih pawh chu kap hleia remruatna tel lo chuan chet han lak mai dan tur chu an hre lo va. Li chu nghatan lengkir an tih thin hnuaia awm a ni a, mahse, lengkir chu mihring chen vel awrh chauh a ni a. Tui rawn khawh thlaknaah chuan thingtuai chu li chungah chuan rawn kham tlangin chumi chungah chuan an changel kawr lak hmang chuan tui chu an khawh tlang tir sung mai a. A zawng zawng chu la peng thei lo mah se, a tam zawk chu an hruai kawi thei a ni. Thenkhatin tui theh kang hna an lo thawk ve char char a, rawl thar thaza rual an ni bawk a, chhun chaw an fak hma chuan tui pawh an theh kang titih chu a ni der mai. Kawr dung chu hlim au thawm chuan a luah khat a, nghahrah ngun tang chen chen chu an phu suau suau va, Nghalim, nghazawng ek leh sarba te nen phei chuan an man tam kher mai. An sangha man te chu mauthei leh changel kawr a han dah mai chi ni hek lo le. An ip te puiah theuh chuan an ak puar luah hlawm a. Kap hle thian te chuan chutiang taka sangha tam leh lian la man ve ngai ta lo chu an khi deuh var var reng a. Kap hle chu remhria an tiin an ngaisang hle a, in lama an chhungte bula han intih theih vel mawlh chu an chak zek zek tawh mai a ni. Lawmsanga chuan a phawk chu rawn chhuahin, Kan hlawhtling bawk a, tuikhur veng nuthlawi tawk tiali pawn tuk thuanah sangha a hmeh hmel hle mai tih a nui keh so chung chuan Ramzava chu a va melh a. Tikhan min rawn melh reng reng suh aw, niminah pawh a fanu i pawm dur dur kha ni lawm ni? a lo tih let ve chuan an nui ta dar dar a. Lawmsanga lah tlawm tum bik lo, kei chuan beisei neiin ka pawm ve hleinem, tunge a fanu bulah ka pa min ti rawh titu kha a han tih chuan Kaphleia leh Dosanga an lo nui ta kiah kiah mai le. Ramzava sawi mai tur hre tawh lo lah chu a sen tan tan tawh mai si. Eu eu, thil eng emaw chu awm chiang mai, khumpui hi kan lo kai reng tawh lo maw? Thir deng pa Hleithanga hi a lut ngun riau emaw ka lo ti a, tunah chuan Vankungi pa tur zawk chu a chiang ta miah lo mai a a rawn tih zawm ve takah chuan Ramzava nuih chu a za tawh lo kher mai. Kawr dung chu a khawk thla rum rum a, chu mi ni zet chu kap hleia pawh a nui nasa ve kher mai. Ramzava chuan, In ho mai mai em mai, Lawmsanga lah hi fiamthu leh thu lo hi i hre hrang bawk si lo. Midangin an lo hre riau riau vang e, tia an chawiina tur hna chu phah surh surin. Chaw in ei ve duh a nih chuan lo kal vat ru, a han ti bung nghut a. Chu thil chuan Lawmsanga nuih bawm chu a hawlh keh laklawh a, a lo nui khek bawk bawk a. An vawikhat ram chhuah ho na mah ni se, an hlim tlangin an inpawh tawn em em mai a ni. Behliang mun hun velah chuan chhun chaw an fak a, an sangha man thar mau thei hmanga chhum hmin ngei an hmeh bawk a, an ei hnem tlang kher mai. Chutia hlim taka an awm dar dar lai leh vaibel an zuk pak khuk talh talh lai chuan an chhak tlang dung lam atang chuan thawm a rawn chhuak ta thut mai a. Kap hle chuan a fei chu rang taka chuh nghalin Ramzava leh Lawmsanga chu an lo meng phawk nasa mai a. Dosanga pawh a zun ram thiar lai mek niin chet pawh che sawn ta lo chuan thawm chhuahna lam chu a lo thlir tawp a. Enge a nih ang tia inngaihtuahna hun pawh an neih hma hauh chuan sanghal lian zet mai chu a rawn lim dawk zawk mai a. Englai mah a fimkhurna hlauh ngai lo mi bik kap hle a fei chu a thlawk chhuak hman tlat. Sanghal chuan kawr ral lehlam chu a kan hman thelh a, mahse a zak dawh a fei na taka khawh a nih avang chuan a ngek thawt a, a leng zui ta awr awr mai le. Kap hleia thiante chu an meng a ruai ruai a, Dosanga lah a zunna hmunah chuan a lo ding khawng ve reng mai bawk a. A ke bula sanghal leng awr awr chu ka hau chuan a lo en a, khatiang em em a mihring che rang leh fei khawhna kha an la hmu ngai lo va, thawm kha an hre ve chauh a ni si. Kap hlei chu Dosanga lamah chuan a tlan dawk zawk a, Dosang i hnung kha tia au tuarin Dosanga chu a va bawh thlu rap a, Dosanga chu keipui chuan a rawn zuan fuh hman teuh kher mai. Kap hle chu rang taka tho nghalin Dosanga chu a phih tho lawp a, Dosang, lo inthiar fihlim thuai rawh. Mi inring lo lai beih ching hi keiman kan hmachhawn ange. Ram pasal tha, mi inring lo lai i rawn bei a, Tunah chuan inring ve ve in i han inbei ang hmiang tiin a chempui ken lai chu an hum nghet sauh a. Lawmsanga leh Ramzaua chu an sahimna tur hmun nia an hriat lamah chuan bak lengin an lo tlanchhia a. Dosanga erawh a nunna chhantu Kaphleia chu tlansan mai a tum bik aw kawng lo mai. Kaphleia khan rawn bawhthlu hman lo se zawng a chan chuan mai an chan pawh a tluk lo tawp ang le. Keipui chu a rum ngul ngul a, a sapel lai lo chhuhsaktute chu chhuah a tum bik lo hle a. Mahse, chuti mai chuan sa chu a rawn chuh ngam bik mai lo va, a inhrosa kuk kuk a, a ang sen huam huam a. Dosanga chuan an thi ngei dawnin a hria a, che chang map lo chuan a lo ding khur zawih zawih a. Mahse, khua vang tena an ven mi bik kap hleia erawh a khur eih lo thung. Thiana, hei hi i sapel lai a ni mai thei e. Mahse, tunah chuan ka sa a ni tawh. I ngam a nih chuan min rawn chhuhsak chu tum ta che. Mi inring lo lai bei tur khawpa mi dawi zep ka ni ve lo a nia, han tih pah chuan sanghal lo leh rengna lamah chuan kap hle chu a pan phei ta chhat chhat mai le. Keipui chuan chutiang khawpa amah hlau lotu chu a la tawng ngai hauh lo va, a han rum leh ngul ngul a. Kap hle chuan sanghal ruang chunga a fei bur va chu a han pawt dawk hraih a, Min hmachhawn ngam lo a nih chuan min kiansan ta che. I sa um lai a nih avangin i chanpual chu kan dah ve dawn a nia, a han tih chuan chu keipui chuan kap hle tawng chu a hre ve ni awm fahran chuan ko chhak lamah chuan a per kai ta tho a. Hmuh leh tur awm loh chuan a pil bo zui nghal ta mai a. Umm, kha ti mai tur kha a ni. I chan tawk chu kan dah mai dawn alawm a han ti sap a. Sakei a han kal bo ta chu Dosanga lawm lutuk chu cha aw deuh tuau leh hlauhthawn avanga aw la khur der der chuan, Thianpa, i va huaisen ngai ve le. Kan thi tawh dawn emaw ka lo ti asin. Keipui meuhin a beih ngam loh chu tu chiah chu nge i nih le? a rawn ti chhuak phawng mai a. Dosang, Sapui hian sa a pel thei tawh lo a nih ngawt loh chuan mi an bei mai mai ngai lo va nia. A sa pel lai kan lo tha sak vang chauh va min rawn bei ngam a nih kha. I hmuh i hmuh ang hi ka ni ve mai a, danglamna dang keimahah hian a awm chuang lo ve. Hlau lo emaw min ti ange. Nangmah ang maia ka lo dinkhawng ve reng kha chuan kha keipui khan min zuam dawn lutuk a, ka lo intihuaisen lui hram hram a nih kha. Min rawn bei duh tak tak se zawng min pawt darh vek ang asin a lo ti liam puat a. Mahse, Dosanga chuan a thianpa thusawi chu a pawm lo hle a, mak a tihna in a khat zawk hial a. Kap hle chu lasi nen an inzawl a ni ang tia an sawi thin chu a dik ngei a nih a ring rum rum a. Kap hleia bula awm chu thlamuan thlak hliah hliah in a hria a, rem a ti a nih phawt chuan a thian rinawm tak nih chu a lo tum ruh ve bur mai a ni. Kap hleia chu a thian kalpui te hian a pu hnung zuia sa a lak theih zia chiah an hria a, a chet ran zia te, a chak zia te, ramsa chinchang a hriat zia te chu an hre tel lo a ni. Chumi mai bakah kap hle chu mi hrang leh sa hrang hma a zam chhe mai mai tura khuan nun a duan a ni ve lo va, tlanchhiat ai chuan a nunna chan pawh a pawi ti chhe ther te lo a ni. Khawiah nge kan mi huaisen pahnihte hi an kal bo daih a, kan lo hawsan daih mai dawn em ni? tih pah a nui ruh ruh chung chuan kap hle chuan a rawn ti a. Sanghal chu an tuai let vel a, a bul hnim vel chu a han vai eng nghal thuak thuak bawk a. Ramzava leh Lawmsanga chuan an thiante pahnih chu an thih loh reng an ring tawh lo kha a ni a. Rin loh deuhva Dosanga au lauh lauh ri an hriat phei kha chuan mak an ti letling zawk hial a ni. An thiante awmna an rawn thlen phei pawhin hmuh thiang lo hmuh ang maiin an rawn meng phar awn awn ta reng a. Chutah Dosanga chuan, Khati khan in ding khawng reng mai dawn em ni? Min lo puih in tum na nge? a rawn tih chuan Lawmsanga chuan, Khawiah nge keipui kha a awm tak? a han ti deuh ha a. A awm tawh lo. Keipui ngam loh thian kan nei a, a tlan daih tawh, tia kap hle chu va melh zeuhin engmah thil thleng awm lo ang mai chuan sa chu an lo chan mawlh mawlh a. Lawmsanga te pahnih chuan a ngaihna an hre lo hle a, mahse, an zinga kap hle a, a tel ve avang chuan eng thil emaw tak chu a ti leh ngei a nih an ring a. Ngaihthat lohna tur a awm tak lovah chuan an thiante sachan chu an va zawm ve thuai a. Kap hle chuan anni chu nui ruh ruh chunga lo enin, Kha, khawi lamah nge in lo tlan chiam a? Eng hmuh tha chu nge in hmuh bik chu ni le? In thiante tlansan dawr dawr ngai khawp thil chu ka hre chak ve a nia, a lo ti a. Ramzava leh Lawmsanga chu an nui tawi tak a, an thil tih avang chuan an zak leh hnuhnawh hle a. Lawmsanga chu rawn tawng chhuakin, Min ngaidam rawh u, kan hlau lutuk khan kan thiante dinhmun hlauhawm taka an awm pawh hre chang lo lekin kan lo awm a ni. Inchunga eng thil mah a thleng lo chu a lawmawm hle mai, a rawn ti chuai raih a. Chu ve leh kap hle chuan, Umm, a tha e. Mahse, tuna chinah chuan khatiang thil kha a thleng nawn tawh tur a ni lo. Tun chauh lo pawh hi kan la inzui chhuak fo vang. Tawhsual pawh tawk vek thei kan ni a. Chutih hunah chuan kan thiante hi an hlu ngai a nia. Dinhmun hlauhawm berah pawh kan thiante chu lo ding mah se kan kalsan tur a ni lo. Thih leh ruam khatah, dam leh tlang khatah an lo ti ngai e. Vawiin, helai hmuna thil thleng zawng zawng hi hetah hian tawp rawh se, a rawn ti ta charh charh a. Lawmsanga leh Ramzava chu zah avang chuan an sen tan tan a. Khua vang kal lai an sawi ang mai chuan chu lai hmun chu a reh thiap mai. Chu a thusawi atang phei chuan kap hle chu an zahin an ngaihsanna a zual sauh va. An thianpa chu mi bik ni tur apiang leh engmah a hlauh nei lo angah chuan an ngai ta hmiah a. Chutah kap hle bawk chuan, Khaile, kan sa hi mahni zawh tawk theuhin a kawhin kan kawt mai aniang chu. Ramzau, chutiang tur chuan thingtuai in lo va la mai dawn em ni? a rawn tih chuan Lawmsanga leh Ramzauva chu an kal rang kher mai. Kap hlei, ka nunna min chhan sak avang khan ka lawm tak zet a ni. I thianah ka chang thei ang tiraw? Dosanga'n a rawn tih chuan. Mai mai a, enge maw thiante karah lawmthu chu i han sawi teh fo chu ni le? Ka thian i duh i nih duh phawt chuan pawm teh reng mai. Mahse, Lal fapa te in ni a, keini pa nei lo, hmeithai fa min kawp chu i chhungten an rem ti meuh ang maw? Kan nihna chu theihnghilh rawh. Ka chhungte lamah chuan venthawn tur a awm lo vang. I pa hi ka hmu chak ve hle mai. Nangmah anga huaisen leh pasal tha hi a ni ve ngei awm si a, i ngai ve thin ngawt lo maw? Ani chu ka hmu ve hman lo va, tia a sawi lai mek chuan Lawmsanga te thingtuai la chu an rawn thleng a, sa chu kawh theih tura siam nghal zung zungin sangha tam tak leh sanghal sum nga zet phur chung chuan in lam chu an pan ta chhat chhat a. An phur chu rit viau mah se, rawlthar nuih duh tih takah a khat tawkin an nui leh ang bawk bawk a, eng buaina mah tawk lo ang mai chuan an hlim tlang leh hle tawh a ni. Zanriah ei hun velah chuan kawtchhuah chu an thleng der a, thawk han lak hlek an duh avang chuan an phur te nghatin an han thu thlan dai te te a, hmanhmawh ngaiin an hre lo bawk a, zawi muanga khawchhung chu han luh an tum a ni. Dosanga chuan chhun lama an thil tawn chu a ngaihtuah neuh neuh va, kha keipui laka a thih teuh zia te, a thawm midangin an hre ve miah lo te, Kaphleia khan kha thil kha a lo hre bik em ni? A ran dan em em te kha mak a ti tawp thei lo va. Keipuiin a sa um lai pawh hauh ngam lo khawp a kap hle a hlau leh beih a tum miah lo te chuan a ngaihtuahna a ti kal thui kher mai. Eng eng emaw sawia an ti ti nak nak lai chuan Lawmsanga chu rawn ding chhuakin, Sanghal sum nga lai kan hawn ve a, hla do ka cham dawn a nia ti a sanghal lu chu tlawh chhanin a nui keh sa va. Ramzava chuan lo thu mai mai teh, silai pawh i neih tawp loh kha maw? Sanghal hla do pawh i cham thiam ve ngawt em ni? tiin a lo nui a. I peih a, i thiam a hnu han ti chhin la, veng chak nuthlawi duh kimin a lo hre pha mai thei asin, Kaphleia'n a lo tih chuan an nui dar dar a. Chutah le Lawmsanga chuan ring mangkheng chuan sanghal hlado chu a rawn cham ta vang vang a, hlado a han cham zawh chuan kha kha a ni mai alawm, a har lo em mai tih a nui vun vun chung chuan a thutna lam chu a rawn pan a. An pumruaah chuan fing rual chu an ni tawh ngei mai, mahse an kum a naupan ang bawkin an la a buang rauh si a ni. Chutia an lo nuih dar dar lai chuan Zopui khaw nula hmeltha Thanpui leh a thiante thingphur chuan kawtchhuah chu an rawn chuang chhuak ve mek a. Thanpui chuan hma rawn hruaiin, Kha, khawi lam sa nge in rawn phurh teuh va? Hla dam, hla do cham reng a ring tha a, in va hlawhtling awm ve a, a rawn ti a. Lawmsanga'n chutia beisei loh lutuk a, a hla do cham an lo ngaithla ve reng chu a zak leh hnuhnawh ang reng hle a. Mahse, tihngaihna dang awm tawh hek lo. A, Ramzava aw hi chu a ring tha leng lawng a, kha aia ring pawh khan a la ti thei ang tiin a lo nui khi vun vun a. Ramzava chuan a lo melh rum kher mai. U Thanpui, in va haw tlai ve a, kan lui kalin sanghal hliam kan hmu fuh hlauh va, kan van nei ta a ni e. Hla do kan lo cham fiam vel a nih hi, lo thu chawl ve rawh u, Kaphlei chuan a lo ti thuai a. A ni maw? Chawhmeh a van van nen in van nei hle mai. Kan thing fawm tura kan hual midangin min lo hma khalh a, kan tlai phah ta chiam alawm mawle. Kan tlai tawh si a, kan kal zawk ange, tiin an kal zui ta nghal a. Kaphlei te ram kal hlawhtling chu Lalnu tana sangha zawnga chhuak mah ni se, beisei loh hlawhtlinna an chan leh tak si avang chuan Kaphleia te in lam chu an pan ta ṭham ṭham a. Naupang chuan salu chu zawnin Kaphleia te in lam chu an pan pui a. Ngursangi chuan a fapa te chu an rawn hawng har tawh a ti em avanga kawtchhuah lam a lo thlir lai chu niin Chutia an in lam pana naupang ho in sanghal lu an rawn zawn a hmuh chuan, Taite, vawiin chu in rawn hlawhtling haw leh a ni maw? a lo ti sap a. Ka nu, ka pa, lo chhuak teh u. Taite a te ram chhuak an rawn hlawhtling a nih saw, tiin inchhung lama awm Hrangthanga te nupa chu a ko chhuak vat a. Anni pawh chu rang taka lo tlan chhuakin an thil va hmuh chuan a ti hlim hle a, thenawmte pawh salu en turin an rawn chuang kai leh ṭak ṭak a, an zingah chuan Lalpa Dawkula pawh a rawn tel ve tlat mai. E khai, Lalpa, i fapa ram chhuak hlawhtling i rawn hmuak ve elaw? Lo thu lut rawh khai, Hrangthanga chuan a lo ti vat a. Dokulh chuan, Tlangau pan i fapa te ram chhuak an hlawhtling khawp mai a rawn ti a, ka rawn tlan thla nghal nal nal mai. Keini hian engmah han tihsak theih che u kan nei ve si lo va, in putu zar hi kan zo reng mai a nih hi maw? Sangha lah chu an rawn hawn hnem nasa mai si a, tupa i chhar fuh tak zet a ni. Hei, sanghal hi engtia in thah nge ni reng reng a? Kaphleia hnenah chuan a han tih zawm nghal zat a. Chutah Kaphleia chuan, Ka pu, han sawi vak ngaihna pawh ka hre lo. Kan sangha man zo, chhun chaw kan fak a, chaw fak khamah rei lo te kan thu chawl a. Chutia kan thut chawlh lai tak chuan he sanghal hi a rawn lang thut a, sa dangin a rawn um ni nghe nghe in ka hria. A chau ngang a ni ang, harsa lo takin kan lo chhun hlum a ni tawp mai, a lo ti a. Chutia Kaphleia'n an sanghal thah dan a han sawi chu mi thenkhat chuan mak an ti hle a. Lalpa Dokulha pawh chuan a lu chu han bu nghutin, A nih tak chu maw le, a rawn umtu chu in hmu lem lo a ni maw? In van neih ai a nih chu, a umtu chu keipui a nih ngei ka ring a, in intawng fuh lo hlauh chu a lawmawm hle mai, a rawn ti ve ta a. Kap hle thiante chuan an thianpa thil sawi duh dan chu mak an ti em avang chuan an lo phawk hru hlawm a. Kap hle chu a rin tawk avang leh tha zawk nia an ngaih a sawi a nih ngei ringin engmah a hre ve lo ang mai chuan an lo ngawi hmiah a. Kap hle thiante chuan an thianpa tih ang chu an tih ni ve sela, an thil tih chu sawi nuam an tiin an uanpui dawn teh reng nen an lo ti rilru neuh neuh va. Pu Hrangthanga erawh chuan a tupa in a sanghal thah dan a sawi chu a ring ve lo va, kha mi phenah khan thil eng emaw tak chu a awm ngei a nih tih ringin a tupa chu midang hriat loh ah chuan a zawt ta nge nge a. Kap hle pawh chuan zep nei miah lo chuan a pu chu thil thleng engkim chu a hrilh ta vek a. Pu Hrangthanga chuan mak a ti hle a, chutia keipui meuh pawh a vo zam thei chu mak a ti hle a ni. Ngursangi pawh hian a fapa miten an han fak tak laih laihah chuan a lo lawm ve em em a, a hmangaih Kapvunga chu a ngaihtuah chhuak vawng vawng thin a. A nu leh a u a ngai a, a lung a leng ve thin hle a ni. Khuangchawi thla boruak nuam tak hnuaiah chuan Kaphle te putu pawh a pu sah dal thang en tur chuan an inzui leh hnak hnak a. Hrangthanga chuan a tupa chu thu tha tinreng chu a fah mawlh mawlh reng a. A fapa inthihna a tawh dan te chu hrilhin hnung lama mit nei rana awm tur chuan an inchah awl lo va. Rawl thar chauh ni mah se a pianin a zir bawk a, amah a lo hmeltha bawk nen. A han ram chhuak tur te hi nula thenkhat leh tleirawl thenkhat hian an lo thlir zui dauh dauh chang a tam na rawh e. Kar lovah kap hle te putu pawh an thang enna tur hmun pawh an lo thleng ta reng mai. Sahdal thang en tur chuan an awmna mual atang chuan chhuk zawng chuan an en thla ta zel a. A khat tawk chuan vazar, koro, vahlah, varung tih vel te chu a lo awk zeuh zeuh reng a. Nakin deuhah chuan lungpher lian ve tak mai, zawl rem zet maiah chuan vaibel te chu an han zu khu leh talh talh rih a. Chutah vaibel te an han zuk zawh hnu chuan an thang en tur chuan mual mawng lamah chuan an chhuk zui leh ta nghal a. An thang en pawh zo hnai tawhin sava pawh iptepui chan ve hmawk chuan an awk tawh a. An thang chu en zawh phawt a, an piah kawr te ah chuan pakai pheiin chuta tang chuan kawng tum a pawh theih tho avangin hawn nghal mai chu an rilruk a ni. Thang en tur pawh pahnih vel chauh an nei tawh a, ngawi renga an kal lai chuan thawng danglam an hre ta tlat mai. Thing tang tliak rap mai an hriat rual chuan Kaphleia chuan a pu hnenah chuan a silai ken chu a han pe nghal thuai a. Kaphleia pawh chuan chempui chu iptepui atang chuan phawrh chhuak ve nghalin a pu hnungah chuan thawm dim tak chuan a kal ve ta nghal a. Thui pawh an kal hma chuan kawrte tui hnawng chip chep awmna hmun chu an va pawh thuai a. Chutia thawm ngaichanga an din vang vang lai chuan an piah hnim buk laih mai awmna lam atang chuan nghal chang a ngho pawh kual ruih tawh mai chu rang lutuk chuan Pu Hrangthanga lamah chuan hawk dut pah chuan a rawn inkhawh phei ta zawt mai a. Pu Hrangthanga te ang putar lam tawh tan chuan han inthiar fihlim hman a ni aw kawng lo mai. Mahse, khuanun mi bik tura a lo duan kap hle chuan Chu thil lo thleng tur chu hriat lawkna a lo nei emaw tih mai tur chuan a pu lamah chuan han pen deuh pawk pahin a kut vei lam chuan a pu chu a han phih leng dawrh mai a. Pu Hrangthanga chu tukhum vaw dawt chuan a dinna thlang hnim hnawk awmna hmunah chuan a ke vawr suau chuan a han thal huang mai a. Mahse, chu nghalchang rawn tlan tlang lakah chuan kap hle chu a insaseng ve hman ta tlat lo. A pu a paihna lamah chuan tlu tepin sanghal chuan kap hle dul zawn chu a rawn tai thler ta hrawih mai le. Kap hle chuan a dul chu a han dawm nghal vat a, a chempui ken chu a kut lehlam a hum ruh sauh sauhin nghalchang pawh chuan hringmi amah tihnat tumtu nia a hriat te chu khawi nge min pel thei tawh lo turin aw tih rilru pu ni ve awm mai chuan kap hleia lamah chuan a rawn dawk phei leh ta zawk mai a. Kap hleia pawh amah hliamtu lakah chuan lo awm mai mai chu a tum bik lo hle a. Sanghalin a bul a rawn thleng tep tih ah chuan chem chu hum ruh leh sauhin na lua awm lo chuan sanghal mit ko ah chuan a lo sat ngheng mai a, sanghal pawh a ngek tuar mai a, mahse sanghal tlan tlang chuan kap hlei a malpui vunpui chat hlawk chuan a hliam hman leh ta tlat mai. Chutah Pu Hrangthanga chu a tlukna hmuna insawh deuh avang chuan luhai deuh chhup chuan a rawn tho tual tual a, kap hle lam chu en vatin chutah a thil hmuh chuan a bar a khaih ngei mai. Kap hle chu a pum atanga thisen chhuak hnem lutuk tur chu a kut lehlam chuan a hup tawk tawk a, a malpui hliam avang chuan ngil taka han din pawh a harsat hle nghe nghe a. Mi thenkhat tan chuan a hliam tawrh chu han dinpui theihna chi rual a ni tawh tlat lo a ni. Mahse, kap hle hi chu mi bik a ni tlat. Pu Hrangthanga lah chu a tlukna lamah khan a silai kha a lo thlauh tawh bawk nen. Chutah Pu Hrangthanga chuan, Taite, lo tang fan fan rawh aw, i pu ka rawn kal e tih leh thawh chu a han rual a. Mahse, a tlai lu hrat a ni. Sanghal hliam thinrim chu a rawn inkhawh phei leh ta zawk mai a. Kaphleia pawh chuan a thih loh reng a rin tawh loh avang chuan lo thih chilh mai chu tha in a hria a. A puma thisen chhuak pawh chu hup buai duh tawh lovin a kut khing hnih chuan na mang kheng chuan sanghal amah rawn pantu chu a chal darah tak chuan a lo sat leh ngheng mai a. Nghalchang lu ruh keh rawp khawp chuan a chem tum lian tha zek zawk tak mai chu a tlum ta pawk mai a. Kaphleia pawh lo tlansawn tum tawh lo leh thih chilh tuma bei a ni bawk a, sanghal tlan chak tak chuan a rawn hnawl tlu ve nghal rawp mai bawk a. Tukhum lei vaw dawt chuan kap hle chu tlu in sanghal pawh a thluak pawh rawk a, chempuia sa a han nih meuh chuan a piah lawka hnim hnawk karah chuan a thi tur chal chang chu a lo leng ve awr awr mai bawk a. Chutia a tupa tukhum lei vaw dawt a tlu chu Pu Hrangthanga chuan Taite, Taite tiin a va bawihsawm nghal vat a, mahse kap hle mitmeng aa ruai tawh leh thisen lo baw nuaih mai a va hmuh meuh chuan a mang ang hle mai a. A biakna pawh chu kap hle chuan a lo chhang tawh lo va, Pu Hrangthanga chu a rilru buai kher mai le. Kap hleia chu a fahrin ni lo mah sela, an nufa a rethei tak leh baihvai taka hun kha leh chen ramhnuaia an lo vahvaihna te chu hre thar lehin, tunah hlim takin chhungkuain kan khawsa ho ve dawn chauh a ni a, tiin, Taite, lo tang fan fan rawh aw, mipa fa i nih kha, Hmachhawp tam tak i nei a nia, tiin a thisen chhuak chu tih reh tum chuan theihtawp chu a han chhuah a. Mahse, khua vangte duhsak leh fachuam pawh ni raw sek sek, mihring ve tho, na thei, thi thei a ni ve miau si a le. Kaphleia chu biak theih loh chuan a awm zui ta nghal a.